Kum sanga zakua 63 a ni a. Vawiin thleng pawha USA President ni tawh zawng zawng zinga lar ber pawl la ni pha. John F Kennedy chu ngaihṭha em em a motor chung nei lova a chuang lai kah hlumin a awm a nih kha. Kha US President an kah hlum dan chanchin kha a ngaihnawmin hriat chian chak awm hle mahse tun tumah erawh chuan President Kennedy chanchin ni lovin kha an kah hlum thu chanchin thara an puan lai TV a lo entu Pi Annie Shapiro chanchin ngaihnawm leh dangdai tak mai he khawvela la thleng ngai zen zen lo chanchin a neih dan kan ngaithla dawn a ni. Pi Shapiro hi thangkhat lian ai rei zet a chhiat leh tha hriatna loin thi si lo, dam si lova awm a ni a. Beisei tur reng awm tawh lo hnua a rawn har leh dan leh chu khawvel thara a zuang dawr maiin a, a nun a nghawng nasat dan te kan ngaithla dawn a ni. Kha thil tawn kha a tan kha chuan an sawi thin, fan ngai loh ram hmalam hmuna zinna, time travel, dik tak a ni. Sawi lawk tul dang awm leh chu a ni leh a chhungkaw kaih hnawih hrim hrim thlalak hi hmuh tur a awm lo tluk a ni a, an thlalak tak tak pahnih khat chu a tel ve e. A remchan dan a zir zelin midang thlalak ka rawn dah tel bawk a chanchin chu le. Pi Shapiro hi Canada lam mi a ni a, pasal Martin Shapiro neiin ani nen hian fanu leh fapa an nei a ni. Khatia US mai ni lo, khawvel thawng dawt khawp chanchin thar tha lo tak President Kennedy-a kahhlum a nih thu TV atanga lo thlir reng lai chuan stroke a nei ta thut mai a, a thal der mai ni. Khat atang khan harh zai rel zui lovin kum tam fe chu thi si lo, harh chhuak thei bawk si lo, coma an tih angin a awm zui ta a ni. Stroke hi thluaka thisen lut chho tur eng emaw avanga danna a awmin a thleng thin a ni. Tichuan Pi Shapiro chu nung reng chung siin mitthi ang maiin a awm zui ta a. Khati hun lai khan kum sawmnga mi ni tawhin a pasal Martin Shapiro pawh kum 51 a ni mek a ni. Stroke avanga a tluk hnu kum hnih chhung chu Shapiro kha a meng kar reng a, a pasal khan a khat mawi tawkin a mit a hnawn that theih nan thil a thlawr sak reng thin a ni. An pa hian duat taka enkawlin a bual fai a, a lu te suk sakin thawmhnaw hak thlak zawng zawng pawh a tihsak vek thin a ni. Pi Shapiro chu naute lem Barbie lian chiang mai a nih tak ber chu. Zanah te hian a nupui duh tak han biak pawh a chhawn zai reng rel lo tu chu thlir chungin Lalpa, khawngaihin he ka nupui ka hmangaih tak mai hi min pe let leh rawh tiin mittui far zawih zawih chungin Pathian hnenah a tawngtai thin a ni. Doctor tha ber ber te pawh a pan a, nimahsela tumah a nupui kaihthawh sak thei tur reng a hmu zo lo. Ni a liam a, thla a ral a, kum a vei fe hnuah pawh Pi Annie Shapiro chu a la muhil chiah chiah reng mai a. Khatih hun chhung zawng khan hmangaihna nena enkawla lo thlir rengtu a pasal Martin Shapiro leh a fate chuan an nu hi a la awm a ni tih hi an ring tlat a. Beiseina beidawn thlak tak siin nu ber lo harh leh hun chu an nghak reng ringawt mai a ni. Khatia Pi Shapiro a mut chiah chiah lai khan khawvelah thil lian tham tak tak a thleng a, USA leh Vietnam an indo va, Neil Armstrong te thla ah an tum a, Beatles ho vung takin an lar a, Cold War indona a thleng a, technology ah nasa takin khawvelin hma a sawn a, a rawn harh leh hma hian USSR pawh a lo tlut chhe hman a ni. Khang thil zawng zawng te kha tawng ve lovin a miss vek a nih chu. Kum sanga zakua 92 October ni 14 a ni a, kum 29 na tawp lam a hnaih ta hle mai. Pu Martin Shapiro chu a nupui kiangah chuan ngawi renga thuin a mit a chhing diar diar a. Tunah zet chuan tar chak lo kum 81 mi a lo ni ve ta a, a nupui harh hun kum 30 zet a nghak ta. He khawvel awm tir ata chuti kum chen coma awm hnua harh chhuak leh an la awm ngai lo. A harh leh beiseina pawh a nei mang tawh lo va, Pathian remruat a ni ange tih rilru a pu tawh a ni. Nimahsela, Pathian chuan remruat dang a lo nei a ni. Ani Shapiro chu harin a rawn thu chhuak ta hlawl mai a. TV kha han on teh u, I love Lucy show ka en duh e, tih thu a rawn sawi a. Chu show chu kum sanga zakua sawmnga chhuak thin daih tawh kha a ni. Sapiro kaihthawhin a awm ta. A bula awm Martin chu a ti phu zawk mai a. Mitthi tho leh ang mai ni e, tiin a hnuah sawi leh a ni. Pi Sapiro khan mak tih leh lawm lohna a nei a. An pa hmel a hmuh khan a lo putar lutuk tawh kha a hrethiam lo a ni. Amah ngei pawh chu darthlalangah a in en a, a hmel a han hmuh chuan a phu zawk mai a ni. A pasal hian a hnu a sawi leh dan chuan khatia a hmel a lo tar zur ta hle a ni tih a han inhmuh khan a rilru a na hle a, thih daih a duh thu a sawi hial a ni a ti. Amah Anni hian a hnu a sawi leh dan chuan ka inhmuh hnunun ber kha chuan hmeichhe hmel tha tak kha ka ni si a, khatia ka han inen hnua ka hmel tar hmai chuar leh sam thuak ka hmu thut mai kha ka hrilh hai em a ni. A harh fel hnu chuan fa pahnih a nei tih a la hre reng a. Hmuh a chak ta hle a ni. Hmun danga an awm avang chuan phone in an biak sak ta a. Phone hrui nei lo a vawi khat hmuhna a ni a, mak hi a ti em em mai a ni. A hriat reng danah kha chuan a fate kha tleirawl kum 16 chho bawr vel lek kha an la ni a, tunah erawh kum 15 an lo chuang tawh a ni. A tan kha chuan a mak em em zel mai a ni. A pianpui unauten an lo thihsan zo tawh a, a thian tha thin tam zawk te ngei pawn an boral san zo tawh. A ni ngei pawh kha tar kum 74 a ni tawh a ni. A hnua an sawi dan lawmawm ang reng tak mai chu hei hi a ni. Khati khan kum 30 zet engmah sawi lovin ngawi rengin thawm chhuah miah lovin a khawsa kha a ni a. Kum 30 nua a rawn harh leh hlawl hnu khan a ka kha a kal ta hle mai a. A harh chhuah leh hnu khan ngawih lai nei miah lovin ni hnih chhung chu a tawng char char mai e an ti. Pi Sapiro lo harh chhuah hnu kum thumna sangkhat zakua 95 ah khan a pasal Martin Sapiro khan a boral san ta a ni. Ani Sapiro kha a tawng tlem chho viau va, tukverh lam hawiin pawn lam thlirin a hringnun hman dan te a ngaihtuah a, rilru lamah a zin kual vel thin a ni. Kum 30 zet chhunga thil thleng kha chu thil hriat reng tur a neih loh avangin a hriat rengna te kha a chhum bung hle a ni. Upa tak kum 90 mi niin kum 23 khan Ani Sapiro hian min lo boral san ve ta a ni. Rinawm taka kum kha leh chen a lo harh chhuah leh hun lo nghak ngar ngar tu a pasal Martin Sapiro kha pa fak awm tak chu a ni phawt mai. Duhni set chu mitthi ang mai chauh dinhmun a ding tawh a nupui kha then felin nupui dang a neihsan thei reng a ni. Hemi chungchang hi miten an zawh chuan heti hian a chhang a, Kan inneih nia kan thutiam a nuamah pawh a hrehawmah pawh nawmsak lai leh bawrhsawm lai pawhin ka nupui tak ni turin nang hi thlangin rinawm turin ka intiam e ka tih khan ka rilru tak takin ka sawi ni tiin a chhang. A rinawmna chu a thlawn mai a chantir a awm lovin tar tak an nih hnuah a nupui a hmangaih em em nen chuan nungdamin hlim takin an intawng leh ta a ni.